Mobile Legends khel thin te chuan kan hre theu ome Mobile Legends a an hero then khat te hian Inspire 2 an neya chung Inspire 2 nei te zinga lar deuh pakhat chu Yishun Shin hi ani ome the PB channel thir meka min la subscribe lo ni chuan min lo subscribe sak vela ka video te min lo like sak ve ram don nia Yishun Shin hi Gyeoncheon-dong Street antia chuan April ni somni pariat sangkhat zanga somli panga khan alo pianga ano pan lai hun le arol thar hun lai vel chuan Korean mi pa ngai ve mai ania kum somni pariat aron ni chuan Yishun Shin chu phaizo zau tak maya chuan sakor hi aron khala sipai exam tura ron kal ania aron tan lai vel chu sipai ho chuan ngoi reng chuan an lo thlir renga thok le khata chuan sakor chu alim ta chiam maya achunga chuang Yishun Shin chu athing thla a atira lo mutu sipai te chuan athi an ring de uvek to a ake chu nasa tak chuan a in thlepa atlia ka ni ti achiang hle ani ome anu dewa chuan I chu ron tho chuakin aketliak chu nunglama anu ka abul hnaya thingkung pakhat thleng chu a in pot pheya chu thingzar mang chuan ake chu them adoa muangchang chuan sakora chuan lonin sipai ni tura exam chu azo theita shrama chutiang tak chuan tumna sama se a exam tur chu a fail ta thowa anu kumlia chuan exam chu a bei thalea tuntrum chu a pass ve hlau maya ahna po chu a tran chho ve ta a heti hun laya Yishun Sinan sipai ni adu tlat mai hi makve tak chu ni heti hun la hian Korea hian kumzani chuang zet chu an then om tenen boina nei lovin thamuang takin an oma jarjan drive ho le longsuam mang pirate ho chu do tu an nei chunte an nia chung ko za om taka tanga lo piang chuak tan chuan sipai ni chu na za om ani lem lova ai chuan civil service exama kota rural pol ni chu Yishun Sinatan chuan a than om dai zokani ma se hepa sikul kal thiam na nei hian sipai ni chu adu tlat maya athisena hian sipai thisen te po a omani ta veang chutia sipai exam a pass nu chuan Korea marlam North Korea ram ria sipai kul khohar maya chuan duty tura ruatania marlam ram ri hi bollo khur tluk zet ania chulai hmuna chuan kota thiam lawan chan tira piang te chu an pai thina niome Yishun Shin chuan a hote chunga chuan khau takin ro rela ralbai hun alo thlen po a talbuai mi alo turin a in ring reng thina ni an governor chuan chulai hmun aron endik chuan I che dan chu tha ti maya seol lama chuan sipai lak thar te rual tur chuan a son ta a chulai hmuna chuan taimatak le rin om takin na a thoka ma se chu arin om na chu a buaina in tran na ani he sipai lak thar te thil zir na hmun hi mi hau safa te reng ti san na chan sa an lo man thin ania kota rural tu te na ti ol sam tu ber pakhat ania ma se I chuan an lo ti thin dan chu aron ti buai zo ta vek maya anu dewa chuan an son le tange nge a lungsipai kul ngak tu atan chuan da ani le ta a ma se helai hmuna po hian mithil ti thei deu corrupt thin ho chuan an ngai theilo maya son du viau ma se I chuan an na tho te a ne so awang chuan an la son ri lova sipai lak thar te hrual na hmuna a om laya apu corruption chungchanga alo hau pui hrep to chu apos endik tura ruatania chupa chuan phubalak na chan sa nga in a report a chuan Yishun Shin chu adong da in azel thel angin aziaka chu report chuan seol a thlen chuan Yishun Shin chu sipaya tanga nol ani ta a thali nuwa chuan I chu thiam chan tirin a fi hlimani ti hriat chhuwa ania sipaya chuan alut le ta a mase officer greta aniam ber chu an chan tira hedin mun noi nung taka om hi hreomati in angoi pha maya longsipai kul veng ani laya a el pui ber thin an commander pakhat chu marlam ram ria chuan son ania a tho pui turatan chuan I a ming chu aziaka I chu adin mun ngaya chuan a om chho le ta a anu reilo te a chuan I chu longsipai kul lampanga chuan mamo ania
Zarchen ho chu South Korea ram ri atang chuan Korea run tum chuan an local la lo ni a long sipai omna chu an suam hlo tling man thela chulai hmuna chuan I chu a duty a apol te ho po chu khong thei ang ber chuan a cher riama Korea run tum tu te chu an local le nge ya ma se tun trum chu Korea a an thil ton ngai lo an tong ta I chuan tribes ho chu alo te chimit veka chulai hmuna chuan noksakin anom le to ngai lo ani ma se heta po hian I chuan it sik tu ala nei chewa report dik lo takan thelu awang chuan alo man lak tur po alak theilo pha anu rei lo te a chuan I apa chu athia I chu ina hongin kum thum chung zet chu sipai na chu a chol sana sipaya akir le nu chuan marlam ram ri a bok chuan da ani le a thatakin na te chu a hlen zela tu kha chu sipai then kha chuan bu an senga heti hun lai hian sipai ho chuan an ei tur bu an tharanga yani chutia bu an seng mek lai chuan jarchen ho chu an ron lang thut maya ama le sipai tlem te chau chu an om sia beidong tak chuan an beilet ve sham shama mi som nga lai chu jarchen ho lakata chu an chan chuaka I le pol te chu anin nuk doka heta an chaklona hian I ila chuan I shun sin chu mo aphur tira I chu khopuya chuan hremna tuar turin an la a I shun sin chuan hremna ator lai chuan trepo a tre ei lo ani ome I shun sin chu thu soina hun pe kania I ila lam chu hoin ti hian a soita kapu van doina lo thena mo phur tu angin min soya ma se iti diklawani heyero hria chhuah tir chekadu sipai cher hriam ka tumlaya min khap tu inia kan tlom na hi ka in thla da wang ni lovin nangma thiam lo zo kani atia thuwa soizo chuan kot chu are thuap maya I atei mak zia chu mitam takin an hria ta wang chuan athu soi chu adik zokin an ringa atopa chuan I chu chhuah zalen ani le ta mase officer greta among bera chuan an da le ta thova kumsang khazanga somriat pariata chuan I chu sipaya tang chuan a retire ta I retire nu loka tang chuan Korea chuan hun khir khana tok tan ta yusun sin chuan sipaya harsat na tam tak ato lai chuan a thian pa atet lai atang to a alo kom ngai em thin Ryo Song Nong chu Korea Prime Minister alo ni to Ryo chuan sipai thatak amamo a indona ahu phur tak mai ma chon tur chuan I chu amamo ani chuti hun lai chuan Japan ram chuan rorel tu pakhat an neya chu Toyotomi Hideyoshi ani Korea chuan do pui nei lovin kumjani chung zet chu thlamuang takin an lo om to a ani na taka chuan Korea sarkar hi atui e kani chutiang ani lai chuan Japan ho chuan samurai pui tak tak an neya indona ma chon thang an nia ral thuam po an nei tha em ani Japan ho chu khomwala indawatan chuan du thu saman nia silai le ral thuam chi sang po an neya Korea ram ve thung chuan silai man chu an lo nol to a an sipai te chu thalkap mi te an la nia Korean sipai te chu indo tlak lo khopin an niama an sarkar lai puilama eiruk na tamwang te po anima na inven na an nei ve te la chu tlanga kultele tlang vel te chu an nimaya mase Korea ho hian advantage pahni an neya Japan ho hian long sipai lam an nei thawak lo thunga silai le ral thuam khomwala manchi an nei that em lain Korea chuan long lai pui an nei thathunga heta tang rangot po hian heng ram pahni ten boina an nei thin chu a hriat thei mai ome Japan chuan khomwala ma boina an tok na sa a Korea ve thung chuan suam tu tui pui atangin an nei ve thunga hei wang hian tuilama manchi ral thuam po an nei tha ni kumsang khazanga somriat pasari atanga kumsang khazanga somkwa pahni chung chu Japan le Korea inkara chuan palayan kalde orenga Hideyoshi chuan a target ber China beitur chuan Korea chu kaltlang adu mai ania mase Korea sarkar chuan sipai anrama kallu tirngot chu an rem tilova China ho chu Korea ho nena inthian thatak an lo ni box sinen an thu chu a in muthei talova Riwa Korean Prime Minister chuan kumsang khazanga somkwa pakhata chuan I chu long sipai komendara chuan ada ta thil thleng tur chu I chuan a hrethiam ngala sipai te chu a cher khong sau sawa long chi khat chu adwang chuak thara
chu long chu tuna long lar tak lo ni ta hi ani chu long chung vela te chuan thir zum ada fur maya dragon lu mei al le khulho om tak ti chuak thei chu ada boka chu dragon lu chu lai pui ani ngal boka hun rei po aliam ma chuan korea long sipai te chuan mel malong chu an muta mel malong chu an ran pung tuala korea commander ho chuan indo tur an ni chu an ring lova palai emo sumdong emo an ni an ring ani tuipui kam an ron thlen chuan japan sipai rual ra thuam keng luk mai chu an ron suk tamaya korean commander te chuan engthil ma chu an lati chuang lova zan lo thlen meu chuan long zathum sipaya khatlat mai chu an ron thleng man to a an local commander te chuan thil chu an thathiam ran ta a ma se an hriat chhuah meu chuan alo tlai zota lo hre chhuak ma deuh se chu japan long ral thuam po nei lo chu chet po chelo chuan an nuai dar vek thei tur ani a japanese sipai te chu kol phe ang mai rang chuan an ron che a an kal kong ami to phot chu an ron that mia maya thakhat nuwa chuan japan sipai te chu korea ram chung mel zathum zet chu an lut to a japanese te chu lu drill telin busan chu an thleng ta a busana chuan korean commander te chu lowin hnu kirin indona po ma chhon lo chuan long te chu an chezawa an local commander te chuan yi sun sin hne na chuan thuan han thlen wata i chu long somni pali nen chuan a chuak ta a commander te hne na chuan in mu khom na mun tur an ruata in mu khom turin thu chu a thon ta a mu ani lo nan zan thim thleng chu a nga ka zana chuan tuipui zau tak maya chuan a chuak ta a long sipai ho chu in mu khomin i chuan plan thatak mai aneya japanese sipai te khopui chu chhia a an buai lai chuan long lam chu an lo bei ve thung don ani i te chuan okopo a chuan japan long somnga vel in thlung chu an hmuwa an chuk thlazela japanese tamjok chuan long chu an lo chhuah san alo nia korea rama an ro sum vel la chuan an lo buai mek alo nia japanese la cham bang te chu lai pui ri chuan a thong ta japanese long te chu an kap puak dur maya japanese ho chu inven him tumin an long te chu khal khom ma se omzia nei lova reilo te a chuan japanese ho chuan an ral thuam pain vaw kam lam pan chuan an hleu ta japanese ho long somni paruk zet chu ti pilania korean mi pakhat chawin liama tuar thung ani i chuan tuipui zau jok lampang chu apan wata commander dangte anga japanese thanga tan chu adu lawani chutia tuipui zau jok an pan lai chuan japanese longpanga chu a hmu bel lea phubalak na ti in i chuan a bei lea long pakhat chau ti lo chu atipil le ta vek maya an bei zo chu japan long som pathum dang an mulea ma se chung long som pathuma long sipai te chuan iya an hmu chuan an long te kalsanin khomwal lampanga chuan an tlan cheta a atopa chuan japan long somli pathum lai ti pilni in iya ero chuan long pakhat ma achan velo thunga iya chu chimlam commander a chuan kai san tirania ma se japanese sipai hawin korean mi poisoi lote an ngai sakna chu amit tha acham kum khwa to dona ama hi korean mi pui chan him tu tia hriat alo ni ta ani ole khati zong kha tun trumatan chuan ni phot mai sela like le view wa tamda na zirin kan la chhuat chhun zom le donia clear tu zong te in zawa in video le a kanin mule theu donia